apa aboral nu chuan fu wan zingi chu a pasal gushi na chuan a ti du da zual hle a fa pa ya rai puar pung to ani chung po chuan khawngei na le zangai na tel ho lovin a thin rim lutuk in sum theilo chuan a that chui ta mia mai ama wangin a bel nu ya yai chu a thi ni in angai tlatani ma se wan jingi chuan mangai tu shena alo nei ring ani ti chu a thla chhuah nu chuan a hmuta a ruang chu lo kwa vong vongin hria na chu thin rim tak chuan ava chhuah chhal zui ani la chuan commerce of chamber an ti mai sumdung le mithil ti theite in tel khom na pola chuan ho tu ber alani thwai tur thu tia lo changin alo hlau lo hle Shenaril runa le thin rim chuan hria na chu a bum pai hmang chuan a thi chilta hunte chu in herle tin fu wan jingi chu anun hluya chuan a let le theita hlo maya apa chuan a pasal turatan gushi na chu a du le du lo a lo zot mek chu lo ni in avalom te reng em a thlang ngei don ti hria ni om tak chuan hria na chu a lo konfi vel khop mai ma se wan jingi chuan pa pasal nei hi kala du chia lo in ngai to non le phot ka du ani ati tatlat maya ni sari nuwa a pasal du ber thlangfil tur chuan apa chuan arem ti puita ani aruma ale tur chu hria na chuan lo zui hin ipa pawar hmang hian i du du dana tum reng reng su ya yai hi ka nei don tho tho ti in a lo shil ringot mai ani po hi a lo piang non ve tho chu lo ni in shenzi hian a chu anun hmasa in kum khatin a lo ho hmasa don ti a hria ta ka chuan wan jingi chuan a lo ngak ta char chara a thi lo na na vian him tlat chu a tum to silai ka po chu a thiam to hle ho ma mai a tum to la in hria na le ya yai a ti fo te kha lo kalin silai ka chuan lo in zir tir ve zo zo thin ani ome ya yai chuan silai in ka sia ka chuan wan jingi chu a lo som ta ma se arin in wan jingi chuan a lo thiam si target a po rin bial som chin chu a ka fu chat chat mai ya yai ero chuan target chu a thel 5 ek thung ajak box si chuan a kut chu a ka sakpal ta ringota an nun hluya khan ya yai hian wan jing mang tangkaya dot dot ta mo pu thinin kut thlak ang te chuan in la khongai thlak deuh te chuan lo om der vel vak vak thina ngai twa toy tak hria na chuan lo khongai in a lo tran hle thin a lo ni wan jing in sui thiam thin na ti kha enga ma lo ngai du lo tuna po ya yai lama chuan a changle tangeya ma se commerce of chamber dan siam bo chia in asilaya chuan musom lai a lo thuna wangin ya yai chuan a hre chuak si shemna chu a to ngei tur thu shil ya yai ai chu tor sak vekin ama ti vekani thu chu a soita ringota thunei tu te chuan an vo shepani ome hria na chu thin rim deuh hian wan jini bula chuan avakala ya yai I abo mak mai I lo ti buai le to ni mo thale te khai lo tu mem ni a lo ti vak vak kalte I thu soi om zia ka shelo wan jini chuan a lo ti mak engtin ma ati ve ngai lo che minun nem poi soi lo ani so a aya vak po ka twar to nang aya ani so kala nei tho tho wang hria na chuan a lo ti le chuta ya yai chu lo lut ve in I hliama hnoi tur dam doi te ka va ina wan jingin a man zo vek to thu an ron soya karpo man an phal si lova dora ke ngatin ka va le to pani hi ti in a lo chap pa vela silai mu chung chang po kha ka she ve lo tak tak ani ti in ala in soi thiam zai zai bok oi imit kha adelani lo mo hetiang hliam te lutuk enkol nan hian chamber of commerce first aid zong zong te chu ka hmang zo lul lovange wan jingin alo ti po chuan iswal ve shim shim chamber of commerce president fan upabir in awangin a omlo iti tir le ve kanyang chu ya yai hi ilo ti buai le ni chuan I she to viawang hria na chuan alo ti khur khura unaw nu thiam lo po hian ni bik lovang she thiam mai ro I hliam te kha enkol to zo kang ya yai chuan in la fel deuh chuan alo ti le zai zai ka nei che mo nei lo che mo ya yai chau hi ka thin lung lwa tu chuan ni hria na chuan ala ti zui sham silai ka na bok chuan an vai mukhom le dal thina
hrian na chuan TL deuh hian Vice President alani tur thu te chu alo hrilh chiam zela Wan Jing erawh chuan khin ena pawh chuan a en peih lo yai la chuan awm lo hlanin Wan Jing tle reuh te chu alo khawih sak dun a jet pendant thi pakhat anun hmasa a hrian a atangtrai sakna atanga alo dawn tawh chu Wan Jing chuan ava chuh sak vata hrian hi idu le huam lutuka enga tan ma ti lo che ni hi ke chuan ka du in ka ti kwal thei ya in a ti lai chuan hrian a local thawm chuan hria a style ngaiin ya chu chet le tuma ma se Wan Jing chuan chet alo la khal ama chu atlu der ve ta thunga ma se hrian a chuan mo pui tum wang mai ba ka ni lawang alo ti le tho ni ati dan ka sirani kha min ti buai to lo ula in hi mani mai Wan Jing in ati po in ka ngai ven sei do wangin khati khani om der vel ani kha hrian a chuan alo la ti cha la ni unau nu thinjim to lo la ti in kwa tum om takin ya chuan Wan Jing ngai nat le hlu tem em jet pendant ban bun chu ati thlake ta chhuai mai Wan Jing ni chuan a ui hle a chap top ban bun mai ani kha ka choi sak mayang a ho lutuk hrian a lo ti chuan kanu min ro chuna ni hi ti in alo beng popa engtin nge I choi to ang min peliat le thei do nem ni ti in anam thu zuya tlan chuak in ram hnuai lama chuan in la thoveng tur chuan akal ma se mi pa pathum te hian lo ti buain kut an thlak ba ka pawng swal an tum zui tamaya hrian te pahnih khan local ta ka wangin an tlan che zui ta a ya chuan khongai a hnekin alo ni vel mai unau pa ka kalsan to mayang che Wan Jing hi nupuya nei ila tum tho sia ka tan po asa thak ati ta zaya ka nei tak don hlei nem min kalsan su hrian a chuan alo ti zung alom om khopang chu ti in Wan Jing po chuan a kalsan tanal na la a pasal tur a puan na ni ya chuan be se lo takin a hrenjia na po chu China a chuan alo ho man ta hlo mai hrian a chu a thlan nge an ring veka a du thin sia po an hre vek bawk ani chu ba ka hrian a po hian nei du lo viau ve ti lo chuan Wan Jing pa president ani awangin hlona engi motak chuan nei ba ka vice president ni theina chance a nei don thowa hria ta wangin a hminga a pasal ni chu poi ati lem lo ka pasala tan chuan hrensia hi ka thlangi min nei du angim ti in Wan Jing chuan a zo zui ta dai mai hren a chuan du te reng mai ti in a kut chu alo ban sak vata alom hle nge alung te po a chedeu hial zo kani chulai hmuna om ve te po chuan makan ti in anin hnial pha luai a keipo hren chung kwa zo khi ka thlang da yang gu chung kwa ai chuan thil an ti thei zawk ti pol an oma hrian a kha adu viau khana lang bok si a karin ai da in alo ler ti pol an om bok chuta Wan Jing chuan fair takin a commerce of chamber vice president thlanna lo om tura hian din ve ka du ani alo la ti zui a theilo me chei ni kha ti in Mr Junga chuan alo hniala ma se apa Mr Fu le midang then khat te chuan mechia in siat a chu ve theilo ti dan om chuang hlei nem ani hi a thoklok ber pol ani ti in an lo khak ve hlo thunga hren a po chu lo in rol ve in kanupui hwal hi engki ma ka pui zel don ani indo na twal zo la po silai mu in mechia le mi pa thliar sang ngai chuang hlei nem alo ti ve bok hrian a chu an sir dewa chuan thenrim le zakru ang reng tak chuan alo ding zum deuh zu ta engma a soingam si lo maktak mai in hren a po chu alo piang non ve tho chu lo ni in hrian a awanga I torna te I thilai te kha ka hmu vek alom chu wang chuan veng him tur che in kalau let le ani ka du che mana tang to in me che fing fel takini hi ka chuang thin che sin ati chuan kalomi tuna chuan min hmangai tu nang ni na hring nun chhar dun zel hi ka du to ani ti in Wan Jing chuan alo fo pa an duanga thil akal tak lo hnuwa po hrian a chuan Wan Jing chu alo let le thowang ti in anun hmasalama thil thleng to te chuangai to leta a local chep to ang ati lai in secretary chuan
wanjingin hei hi lo pe ro tiin chit ke to le kha chu lo pe a tira tangin thil akal sual to a nang le ke chu he thiang hian kan sang to inuna chau khan buaila keipo kanuna che ka buai to ang ti hi alo inzia ka chuti chungpo chuan wanjingi chuan akal san du tak takin hriana chuan ala ring chuang lova ma se ya in zui atumi ro chuan ka chau dewa kawamuluk ange tiin akal san dai thung ani poi hi adu tak po in alang lo an hun tun lai mek chuan ati buai ve deuh nge ni zana po chuan mu hil hlei thei lovin aming tlai var ta thak maya atuk maya chuan wanjingi le shena te chuan in nei an tuma wangin hol le chhevel te chu an chei moina sat thu sia hlo tong kama tangin hriana chuan alo hria a thina rim hle silai ka na chuan vakalin kanun hmasalama karil ru i hne thei si lova tuna chuan chet lak dan dang idap chho le ta awang ve awati ringota nangma wangin ka inti shom pe to lo nang hla chi hi ka du ber ani zawk tiin wanjingi chuan alo chhang mak nak tuk le hi ya yei birthday ani awangin a hman theina Chamber of Commerce Hall hi ilo book lok sak ani mo min nei theinan hriana chuan ala ti hrama I thluak kha ve en ti ro tiin wanjingi chuan hriana lam chu pansan dai thung ani chuan kapa pian cham lom na local ve ro o kanu po in thil pek du chian nia tiin alo som ya yei birthday ya chuan hriana chuan hola chuan hruaiin an chan then khat te po chuan hruai tel ve a chulai hmun chu hriana ton lung oinan ya yei birthday chu lom turin wanjingi chuan alo buk sak diam anga chuan an ngai ringota tlereuh tam tak lo om te chu ata tur emoti in ya yei chuan a thian te chu an du ber alo lak tir vel ham dawhkanah chuan mo nu le mo nei tu lem chu puan sen hian alo in khuh a chu thil a hmu chuan ya yei chu a lawm lo hle hriana pawh chuan ya yei ti lungawi nan tiin chu milem chu paih thir dai a tum ta a engemaw tin tum le tiin wanjingi chu hrenana pek pangpar keng chuan alo lut a engwangin nge hetiang zawn khera ya yei birthday party hi ilo buatsai tih zai tumem ni tiin a pangpar kin lai te chu hriana chuan lo chhuh sakin chhuatah chuan a paih sak ta ringawta midang te pawh chuan hriana nei i du awangin i tlawna ya yei te an party siam sak ani lawm ni i chet dan hi a za thlak deuh zawk ania an lo ti ve bawk chulai hmun chu apa birthday lomna hmun tur angin hrena khan a hrilhna in an in hual lomna party alo ni reng tih chu wanjingi chuan a hre thiam nghal I thluak hi a dik lo doctor hmurawk a tih che kha wanjingin a tih taka chuan khanglang che chuan ti pa in milem chu chhuatah chuan hriana chuan a paih ke ngal chhuai mai chutah ya yei pawh chuan an banbun a bun lai te chu alo paih ke ve bawk hrenan atana alo dah sak chutianga alo paih ve ngawt mai chu thinrimin wanjingi chuan ya yei chu a beng ta hrepa ana lutuk tiin hriana lamah chuan a tlan phei a ani chuan wanjingi chu lo chel beh tir sauh sauin a benna kut ding lam chu vuak tliah sak alo la tung zui mahse hrena chuan a hnung chu alo dawh hman hlo a hriana chu a hnek pawp mai hrena chhung te bakah zangguanga mithil ti thei tak mai pawh chu alo tel ve a a duh lo zawnga awm te chu zankhat thil thu lekah pawh an tlak chhiat ngal duai thei thin awangin tu pawh mai chuan ti lungawi lo chuan hlau hle hren chhung kuaidawp alo la ni zui a laka tlak tlum tum zetin ya yei chuan chibai ava tum ngawta alo beng her sawk mai iwa in lapa ve a i sawi duh chu sawi mai la hriana alo tih chuan alo en chho wangwanga guanga chuan alo beng ve leh pawp heng thil hlu tak tak an tih chhiat te hi a man eng zat nge belkhawm bula he mi te hian chawi ngei rawh se ala ti zui mi lian sawm pathum man lai mai chu an chawi alo ngai ta kan thil tih chhiat man chu kan chawi vek mai ang chu mahse heng zawng te hi wanjingi wang vekah thleng ani ya in alo tih chuan ni nei tura min nawrlui a tum awangin kan tih chhiat phah ta ni hi hriana chuan alo ti ve bawk
mahse police an lo lang ta mai he mi te hian kan chhung ko bung ro an lo swa sama station lama lo chingfel ula kan lawm hle ang Mr. Zangan ati chuan mi malin kan pe mai ang cheu police station na kalkher kan du lo an lo ti a mahse Mr. Zanga chuan a lo du si lo wanjing ila chu an lama chuan a tang du bik si lova anun masalama a hmangai na in amit ati del veka tuna ero chuan khatyang mai maya a drink kha atum to lo police in an man ba ka poisa tam tak choi alangai zui shriya na pa Mr. Gu chu lo kalin monu tan chuan wanjing I cha kan du he nu hi enge I boy pui reng ti in afa pa chu lo hawa wanjing I in a fel dei so kalom a lo ti phei chuan I bank account ka hol ton nang ma in ngai to ngai to ang a pa chuan ati zui ta mia mai chung song song po chu wanjing in nei adwa wanga arwa man na ve kani chwala ring tho Chamber of Commerce a changpo chuan an lo hnawt chhuak le zela compound na po chuan lu ve an lo phal sak to lo an che dan awang khan ro rel tu te chuan shem an du hi lo ni a engwangin nge wanjing I wanga min hno chwa ve ngotang shiyan an ati chuan president kanimiawa veto power kanelom ka fanu ti du da tu chu ken le mai lawang Mr. Fu chuan alo ti mia mai thil sha swal pala omani shiyan an ati po in kha le chen kha ilo be thape ilo thin kwal vela kha nu ti at kha ni om vek to ni kha tuna chuan in hu chhuakin kalsan cha tum to ni hi lo ti buai to lo mai ro shinanian ani nei don impa kha rul dan tur lo ngai to fatula in hlok zokang Mr. Fu chuan alo ti tabur mai kan nei adwa wang ve kani hi kan nei om lo e mai nang chau hi ka du chui ni shiya na chuan ala ti chang changa ani chuan poisa puk tur ka va song kwa lange ti in yai chuan a kalsan tari chumi hlan chuan wanjing I chu hmu tumin shiya na chuan a in bula chuan a lo chang renga lim taka shinani na an lo in thla ho chu awa hmu wedding photoshoot po kha nei thuai an tum bawk shenan wanjing I chala a fo saklai te chu lo thlir rengin a thik tho bawk si shena ho ve le chuan va phei ngalin inga nge in fo tir vela kaneyang che ka ti reng kha awa ti ringota ka thu lom no chhoi ni to kha local ve chen su ti in wanjing I chuan alu san nal poisa puk tur chu zongkwal na saviau ma se apa Mr. Gu Khan lo be kwal vek to hlomin afa pashem nan chuan cheng khat ma puk tir lo tur chuan alo shil vek hlom to chu lo ni in van nei thlak takin hi yang bengten apung tam tak nen puk tir an lo phal sak ta lo maya kung dang nei to hek lo le apung chu tam viau ma se nar phal chi ni in an sheta lova ma se chu beng nei tu Mr. General wanjing I te po chu an lo in she tha hle hi alo ni thingpui fe tui chi lo pele in apang par chan that dan tur te chu alo shil le a Mr. Chen po chu alom hle pangpar en kol dan te a thiam tak tak do nim muni le ya in nui sa deu hle ka lo ti chuan Mr. Chen chuan angai thei ta lova poisa po kapuk tir lawang cheu karin a yin injil ruwa chhedei mai alo ti san ta da ya aswal wang ani lo re thei taka lo sei lian ani a wanjing in thil a shetam bik lutuk le thiam thil anga bik lutuk hi out ve thina chuwang mai lom ti in shriya na chuan alo soi sak zung ma se Mr. Chen chuan min rul thei lo ka hlau le tlat mai kapuk tir thei lawang cheu ati tlat to box si an then rim chuan wanjing I chu mo pu vekin I lo kal ve wang vekani ti in an va chhuah chhal tun tum lo po hi ke chuan a poisa hi ka man sak fo mai nan chem project ata na man sak le ka tum mai ani I lo be ve ti ka shelawani ati chuan u nau pa wanjing I hian adu lutuk che wangin har sat na hmanga ti buai che a nei che tumani don hi yai chuan alo ti ve chhena an pahnih maya chuan thingpui chuan a the saka khoile tan tumero chuan Mr. Chen Khan a hruai chhuah tir dai shriya na po chuan shena chu wanjing I chuan adu deuh tak tak ani chu a ring ve tan to silai ka azir ho lam chu hmeichhe pakhat le yai te lo in be fal lai hi awa hmu Mr. Ma an
Iulai hotela party abua saidona telve turina somchea mahse gu a hi ati chuan poisa an mamo ema wang khan ama chu inshal atum tamai emo hria na chuan alo ti man enga tan ma ka ti tolo apa in a account a block saka Chamber of Commerce atangin an hnu chuak bok si ba anga mai ba ka gu chung kwa changpon ro a khom theilo mai thei ka hun khoral ka tum to lo hedam doi hi Mr. Ma in tura chuan lo pol ro o changsam kor chu kalo hadonia ya yai chuan ati tadai mai le lama shina le wan singi tikha in ngei em ema an leng don vel lai chu awa mule kher bok nen shriya na chu thinrim na ina khata ya yai chuan in nei a soipo in a hnar zel thina ni tak khamule lo hmangai tak tak mi alovin sum ringot alo du nge wan zingi a thi ka wangin ti shom nan alo hmang tangkai mai mai zok ti po a in she thiam to lo an chui chian tir tak tak mai chu rampo na le khazira a ombo san hlan khan belpa football team khaton mai hi alo nei reng mai chu ni in mi hausa le thil ti thei deuh te chu mi pa po ni se eng na thok po ni se poiti na nei mi alo chuan alo kop mia mi a thina ni ami zia dik tak chu alo lang chiang ta hle engma thleng lo ang mai chuan ya yai chu alo kal le zan zana ma se shriya na chuan lo rek bet chatin rampo na i le khazir ka chom char char chi a mi padang min lo kop san kwal vel mai mai ani mo kha love bite te kha khoi changai nei ngi a ati chuan oi om lo lutuk he thei chu ke allergy ni hi ti in alo phazung zung ani le khonge Mr. Ma hi tun ma zong po khan engki ma wan jingi imo pu 5x zela lem ilo chang mai mai thina ni mo shinya na na ti chuan heng thalak mai mai te hi chu alem ve kan ni hi min ring ro nangma chawalom ka hmangai che ya yai chuan alo ti le sa zat to ani le lak tlak lo min ti kha engtin nge ni don e kha ilo shepman ve kan ni mo a tha e nang po inge ni bik wan jingi bula ka nei du lo che itia nei tumin i phi le cheng thowa ka bula nang chau ka du che wan jingi hi ka nei lawang itile buka iril mu mal lo zia hi nang hi hmangai che in ui ang maya kwal reng tur che hia min du ve ve a in da sang lutuk ma ni kha kanin ang ring ma ni masial ve ve kan ni let le thei ni to lo engkim ani turang ani vek to bok changdun mai zo kila thil ti theina le hausak na hi ka tet lai changa ka nei thei ngai reng reng lo ka nei chak em chuani min pe the ni phot chuan wan zingi hi i nei thei nan ka pui ve thungang che chutianga ya in a thlem po chuan tu tum chu a hnar fi thla thak shriya na chuan in chirin wan jingi hnen lam chu awa pan le tangi nge a engki ma wang khan kan hun ma sa wang po khan poikati chance min pele shamro ti in awange na in nei la hlim takin ka siam to nge yang che awati chuan nangte chu ya lom I hmangai ber alo ti san then mai si ani na ka hre chiang tok lo ani lem changin alo mu pu char char thin che ani ti ka hre che ani ani chu ma se tuna chuan omzia nei to lo ka hril non leang che tuna kanuna hi chuan shenzia ya na chau hi ka hmangai to alo ti le mia apa mutur chuan in lama shriya na chu avalet le a pa kalau hre sual ani tuna tang chuan ka in siam thavekang khongai takin a wan jing hi ka nei let le theina min pui ro ti in awangen a tha e I bank card kha ka peliang che Commerce of Chamber a po lak lu le ni theinan thei top ka chhuanga thian thatak I siam angai don ani ti in apa chu alo lom hle National Business Exchange meeting a chuan shena le wan jingi te po chuan local duna mi te chuan in me an ti thu an soi ru sep mai chuti lain ya le Mr. Ma a an ti te po chu nal taka in chein an local dun ve bok shriya na chuan nuam lo chu ati ruang reng veu mai mi te la chuan tong pi ve hlom bok si a wan jingi bathroom kal tur chu zui vatin a in rin lo lai chuan ava fop ta ringota iwaten ve a ti pa in alo beng le chor shina nen khan ka thik lutuk chewalom ya wang zo ka ni don chu min lo ti bai to su shriya na chuan beidon san mai chu ala tum chuang lo
Chingan Lien project ka chuan UNJ group le Wanjingi te chu an tho ho tur thu le group po Gingshi group te nien Chengbei project ka an tho ho tur thu chu an puang chiang ta a ya yai chuan makalo ti in chutianga Shriya na ache thale ta phian mai si chu a in chiru hle Shriya na chuan thu soina hun nein Wanjingi chu ngai damadi le a ma se shena chuan lo chan khalin keile Wanjingi te hi thale mai hian in nei kan tum to ani alo ti hmia in nei ma te chuan chet kala ve the reng thawalom ka be dong don chuang lo Shriya na chuan alo ti ve thung adu to chuang lowang che in ti buai du su shena chuan alo ti ve le an in mel rum dun khop mai chuta Mr. Ma nu pui te chu lo lutin khonge ya an ti chu om ti in an lo ke ron ta bor maya Mr. Ma la chuan an nu te chu lo hlau ro pui si chan ngam hek lo le ya chu au ta chel chul mai mi pa ngai zon chiang te chu tu man an lo chan du bik si lo Shriya na taknyal po chuan akal san mak to Wanjingi te la in an ngai sak du bok si lo ka thiam lo ani hi ti tum lovin chumi te pahnih chu a hozwal ta hle a ngai dam dilin Shriya na chuan Wanjingi chu ala be se chhun zom zela lo be thadu mi alowin lo hnar thin ma se a hma a alo du to thin zia te kha ngai to le tin engti ka emo chuan a thin rim na te chu re in alo let le nge chu a be se ve tlat ani a hma a nei du lo lai po a Wanjingin beidung lova a be chang ang chia khan tuna hian om atum ve thung chuti lai kara ya la chuan kapuyang che thok du nang ti in alo ti poi ve chen boka ani ero hi chu biak po a be pe to lo pre-wedding photoshoot an nei lai chuan Wanjingi le Shina te po chu an hlim dun khop mai nal po an nal na ro e ma se me che pakhat chaw thut mai boi som ngai a om ta ka wangin Shina chuan dam do in lama chuan a shwaya chumi hlan chuan ya le a thian nu khan Wanjingi chu dam doi hnim rui mangin an lo shwai bo dai alo har nu chuan ya chuan ka ti pal lutuk o kalo at wang ve kani min ngai dam ro khatianga ka ti kha ilo be seyem Shriya nan neilet le chia tuma Shanala chuan a chil bur boxi chia van nei in ti hlar hle mai ti ro ke mi pa putar le ngal bela soisak le nui zat ka hlo lai in ma se ke chuan rithena changa bul chanin keima vekin engkim kai ngai to china sin I chung te le an ni hi nei lo la chuan engma ini bik lawang chu wang chuan chakzo ka lo in ngai du su ti in ya chuan vi chua tum ta thut maya Wanjingi alo in dang ve thung engthil nge moi ti le ya zo vek to ni hi ni e ka zo vek to engwangin nge nang hian engkim hi nei bik ya chuan aban chu azuk zai sak shok mana chemte chu thlau hlo mai Shriya na chu va teksin ya om na chu va shila ani ro chu shena muturin damdo in lama chuan akal dai thung Wanjingin boina to ka ni ome takin lunglam doctor ini ti te kalo shia a tunlai chu kadama chiang vak lova min en dik thei angem ti in vathlem kwal vel chu atuma a hlo tling lo chiang hle chuta Wanjing yom na chuan Shriya na kal tho chu a shil le a plan B a tal chuan boina siam chwa tum chu a hlo tling ma na Shriya na chuan a in chhir tho bok chu lo soi le a atlai to Wanjing in a ti po in alat lai lo in le in nei lo kha ni tin hian ka in chhir tel thina sin itel lo chuan nun ka zuam lo I lo let le hi ka ring tlet ani Shriya nan alo ti tak vak vaka chuan Wanjing I chuan phakar chwa in chem te chu a chu sak vata Shriya na chu atin ta dai mai Shina po chu lo thleng phei zui ve ta bokin Shriya na chu an man tir ta a Shina chuan Wanjing I chu apom ho a apa te po chuan lo ngai ven ngal vatin himdam taka an fanu alo let thei chuan lom hle apa po chu a thin rim hle a ya le Shriya na te chu jela tan tir nge tum thu chu alo soi ve cher mai chung har satna an to te chuan Shina le Wanjing in mangai na chu atipung so thunga
Thlamuang takin yai alo in chei hlar lai chuan police te lo kalin mi kidnap le kutlhak chung changa mani ni an lo ti ta thut mai tu ma chu tiang kidnap ka nei lo ti in alo phave na sa hle a hlau thawng hle bawk chuti lai in hriana ero police station an panpuina lama khan car atangin alo chuang chhuaka alo tlan bo zui dai mai ani awm e police te chuan zawngzel ma se an in nei tumna chuan buaina chok chhuak ang ti chuan hlau hle nialiama boruak thiang nuam tak hnuaia wanjingi chu a pa chuan hrena kuta chuan a hlan chhawnga an in nei hun ser te pawh chu hmangin zungbun te an in bun tir bawk engmah buaina an tawk lo hlawe an mahni lawmpui tu te belum lam turin hrena tua chhuak bowa chuti lai chuan hriana chu lo lang hlawlin wanjingi chu lo kwa bit tlat mai ani erawh chu au vak vaka a tal chhuak thei hlau hriana chuan min zui mai rawh tlan bo daiang min hmangai thin kha transpek leh hi ka phu ve sin tiin chemte nen chuan alo tin runa hun adang lam thin ang hian mihring te pawh hi kan dang lam thin ani hi ifa ka pai ngei pawh hmangai zo lova kanun na la tu ini kha khati laia kariluna sia kha thoidam thei pawh ani to love ka thei ngil thei lova ka ngai dam thei lo bawk che tuna chuan hrena chiai hi ka hmangai to ani min hmangai na hi hmangai na dik tak ani ati chuan hriana beidawng chu ama le ama in vi atum tamai ma se wanjingi chuan lo dangin ama chuan hliam chu a tuar phah nghe nghe hrena lo lut hlawlin hriana nen chuan an in hnial zuia an in hnek ta sia sia mai a tha e ka nei tirang che ma se I enkol thalo ani vai chuan ka in liam mai mai dawn lo che ania tiin hriana chuan hrena chu alo hril ve ta nge nge a police te lo thlengin an man zui ta ni yai le hriana te chu an che dan thalo tak awang chuan jail ah chuan khung an ni ta a tuma tibuai tu omlovin hrena le wanjingi te pawh in an in nei na chu hlim takin an hmang chho ve ta zela hriana khan in thiam lovin an project kal lai pawh kha wanjingi hnenah chuan hlan chhawn a tuma thupa chawina na ti ani ma se wanjingi chuan tul la lo ti lovin alo hnar dai thung nikhat chu wanjingi te nupa chuan yai jail tang chuan va tlaw a ani chuan tuma tlaw tu pawh alo nei ngai lo ani awm e min chhuat tir tawh mai ro u ti in alo nge na engmah nangmah hian in thlak dang lam kala hmu lo tlat mai midang tana harsat na siam tir le mai tur che hian kan chhuah za len lawang che an lo ti mi a bawk si hriana pawh in chhuat tir hma dawn ti ka hria nia ati pawh in ani chu a piang thar tawh nang erawh i langai reng tunbak chu kan lo hmu tawh lawang che ti in an haw san zui ta daya yai pawh a tap na sa hle an in nei cham kum khatna an lawm lai chuan wanjingi hnenah chuan lunghlu thi mawi deuh mai hi hrena chuan a lawmpui nan a pe a wanjingi pawh chu alo lawm thiam hle a chunga a that thin em awang chuan a lung te a che hial zawk ani vanei thlak takin chumi ni chuan wanjingi chuan nau alo pai ve reng ani tih chu an hre chhuak ta a an nupa chuan an lawm hle pathian zarah tluang ti a pai chho zelin naute dawm tak mai hmeichhia an nei ve ta hriana pawh chu zela tang chuan alo chhuak ve ta bawk a hmana wanjingin jet pendant a tawngtai sakna atanga a dawn thi a pek let tak kha a siam that tira a ro hle nge nge eng ang pawh in chhir mahse chu chuan awmzia a nei tawh lo tih hria in wanjingi te chung kwa hlim taka an awm lai chu ral khat atanga lo thlir mai chu a thlang ve ta ani